Pathian thu i lo ngaithla ang u. Timothe thawn hnih bungli chang khat atangin chang a zovin Timothe thawn hnih bungli chang khat atangin chang a zovin Pathian min hmu leh minung leh mithi ngaihtuah tu tur Krista Isua mit hmuhah chuan a inlarna leh ram chhalin thahnem ngai takin ka hriat tir a che. Thu chu hrilh rawh a hunah te hun lovah te pawh bei zel rawh. Dawhthei taka an zirtir chungin an thiam loh hriat tir la, zilh la fuih rawh. Zirtirna dik an ngaihpeih loh hun a thleng dawn si. An bengte a zat avangin anmahni duhzawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang a, an bengte chu thutak lamah an chhungawng ang a, thawnthu lam panin an peng tawh ang. Nang erawh chu fim engkimah fimkhur la hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Efesi bung hnih chang sawm K3P te thupui inngahna Efesi bung hnih chang sawm Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, Zaninai ruahmanna te nangin i ti hlawhtling leh ta a, Kawnpui, Dinthar Branch Christian Thalai Pawl ten an program hun pawimawh tak mai an duan. Mi 150 inkhawm tling tura an ri ruat hun kan lo thleng ta. Nangin Lalpa Kohhran mipui heti zat min hruai khawm hi i hnathawh ni tih kan hria lawm thu kan hrilh a che. Thuhril tura lo ding chhuak hian Lalpa Kohhran mipuite chawm turin thusawi tur a nei lovang. I thlarau thianghlimin i tih nun erawh chuan a sawt ang tih kan ring. Zanah hian kan thusawitute thlarau thianghlimin min tih nun sak ang che. Kan inkhawm boruak nangin min nei sak la, nang kan hnenah awm zel ang che. Heng hi Fapa Isua hmingin kan dil a che. Zaninah hun tha tak mai Pathian khawngaihna avangin kan han nei leh ta a. Kawnpui Dinthar Branch ten hun rei tak chhungin lo duan tawh. Program hun te kan hmang thei tur hi lawmawm hle a ni. Kan insawmna a rei deuh tawh a, tichuan tihhlawhtlin ngei pawh kan tum a, a karah thil hrang hrang tla zep awm mah se program tha tak mai kan nei thei dawn niin ka hria. Tichin a sawi ang khan hei kan thianpa Zira lo kal tel ve a, ni hi hmun hrang hrang kan rawngbawlna lo kal thin a ni a. Tin, zaninah hei Cindy nen min han sawm dun leh ta a ni a, hei a hranpa intiam rual ni si lo hianin kan kal dun thei khawp mai a, kumin hei kum chanve kan hmang dawn a, K3P inkhawmah hian a tum sarih na a ni lo chuan tum riat kan kal dun a ni tawhin ka hria chu chu kumin bik ah a ni a, kar leh pawh hian kan la kal dun leh dawn a ni. A hranpa intiam rual pawh a ni chuang lo, min sawm dun tlat zel a, mak khawp mai. Hei vawi tam tak kan lo chhuak dun tawh thin a. Inkawm chak lawkah khianin Kawnpui chhim veng K3P programme ah pawh kan kal dun tawh a. Tin, keimah bik hi kumin hi Sanghnih 23 ah hian helai tlang dung hi min chantir deuh tawp emaw tih mai tur a ni a. Kolasib ah kan kal tawh a, tin Thingdawlah kan kal tawh a, Lungdaiah kan kal bawk a. Tunah Kawnpui a nia, a chuang hi a bang hi awm tawh mang lo a ni. Chu chu kumin bik a ni a. A hma kum te leh a hma deuh te phei chuanin a tlang dung hi chu kan suar tluan deuh tho a. Chungah te chuan keini hi chuanin thu dang vak sawi loin engtin nge Kristian thalai pawl chungchang Mizoram thalai ten engtin nge hma kan sawn thei ang? Thlarau lamah pawh tisa lamah pawh engtin nge tuna kan nun dan pangngai aia hma kan sawn thei ang tih te kan infuih nan te kan hmang thin a ni a. Zainah hian a thupui kan thlan bik chu i rawngbawlna kha hlen rawh a ti tih a ni a. Chumi chhungah chuan thalaite pual bik a nih angin thalaite infuihna te, thalaite harsatna tawh mek te pawh han sawi tel kan tum ang a. Tilai kan thlen hnuah kan branch hruaitute nen kan han inbiakna ah pawh kan khua ang te, tin kan branch te pawh ni mai thei a, kan harsatna tawh te leh sawi lang se tih te min nei bawk avangin chungte pawh chu sawi lan kan tum dawn a ni. Hmasa berah chuan i rawngbawlna kha hlen rawh tih hi engvangin nge i thlan min ti mai thei a. He Kristian thalai pawlin tawhkhawm hi kan nei thin a, chung zinga sawi hlawh lo tak mai chu KTP hian thupui kan nei chungchang te, kan thupui innghahna te leh kan thil tum te hi. Chung zawng zawng kan hriat loh chuan rawngbawlna hi a hlen thei dawn lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian KTP inkhawm kan ni bawk a, chungte chu han inhriat tir thar leh kha thain ka hria. A then hi chu bial hruaitute, hun rei tak chhung KTP hruaitu lo ni tawhte kan nia kan bel. Amaherawhchu KTP member tam zawk hian kan pawl hi kan chiang miah lo. Khawpuiah te pawh ni tho a tin hmun hrang hrang kan kal darna te pawh ni tho a ni. Kristian chu Krista an zuitu, thalai chu keini ho, kum 14 leh kum 40 inkar Synod ina a tih danah chuan thalai pawl chu kan hria inhlawm khawm kha kan ni mai a ni. Chu chu KTP a ni a, chu KTP chuan thupui a nei a, kan thupui chu rawngbâwl tura chhandam a ni. Hall chu nise kan insawi rual tir tur a ni a, KTP in chhinchhiah leh phawt ang. Thupui kan nei chu chu rawngbâwl tura chhandam a ni. Thupui hianin innghahna a nei thin a, kan thupui innghahna chu nichina kan chhiar tak Efesi bung hnih chang sawm. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam awmin, Ama kut chhuak kan ni sia chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Thil tha tih a ni kan thupui hi. Kan thupui innghahna. Tichuan, KTP chuan thil tum pali a nei a, Isua Krista rinna leh amah anna kawnga thalaite hruai, Kohhran kut ke ni tura thalaite buatsaih, Kohhran hnathawh tih puitlin Krista chanchin tha puan darh. Mahnia branch pakhat kan inkhawmnaah KTP thil tum sawi rual hian lo nei thin a inkhawm apiangin tha hle mai kan tih ve thei chuan a lawmawm khawp ang. Thil tum hre lo hianin thui taka kal theih. Tin, Pawl hruaitu zingah eng pawl nge kan hruai, enge kan hruai luh tumna, enge kan rilruin a tin zawn tih pawh hi hre lo a awm ve thei a ni. Chuvang chuan zaninah hengte hi kan inhrilh hre hmasa duh a, kan thil tum pali zinga pahnih kha kohhran tih a nih kha kha kan chian a ngai. Mi tam takin KTP hi pawl pangngai emaw kan ti. Kristian thalai pawl, pawl satliah ni lo, NGO leh eng pawl dang emaw ni lo. Tin chu chuanin i nghen chhan tlat a nei a, eng hnuaiah emaw awm a chu chu Kohhran hnuaiah Kohhran chhunga mi a ni ta a ni. Chu Kohhran chu Lal Isua Krista thisena din a ni a, chu Kohhran chu mithi khawkulh kawngkhar te pawhin a a hneh loh tur a ni a, chuvang chuan mi tam tak chuan pawl satliah emaw kan ti mai thin a kan telna hi Kristian thalai pawl a ni. Kohhran nena inzawm tlat a ni. Amaherawhchu tunlai khawvelah zirtirna hrang hrang a lo awm a, khawvel sanna te, khawvel thiamna te, tin zirtirna dik lo kan tih Kristian te kan inzirtirna pawh chungte chuan ken tel an nei ve a, Kohhran hi su dawp dawp mai a ni. Khawvel thiamna in Kohhran a su dawp dawp a, zirtirna dik loin a su dawp dawp a, etc a Nge ni, an zirtirtu pakhat thu ziak, pastor pakhat thu ziakah chuan thil chi hnihin tunlai Kristian nin nasa takin a su a, kohhran hi nasa takin a su, chu chu ni chin a kan sawi tak zirtirna dik lo leh tunlaina hi a ni tih a a nih duh hmel khawp mai. Chu khawvelah chuan keini hi kohhran a rinawm turin, KTP ni tlat turin kan han insawm a, a har khawp mai. Rawngbawlna thlen turin kan insawm a, a har khawp mai tak takah chuan. KTP inkhawm a nia, Kohhran mipui kan inkhawm tel ve a, ei lawmawm khawp mai a, tumah mutthluk kan phal lo a ni. KTP inkhawm a nih chuanin Kohhran inkhawm ang run kha a ni lo, chuvangin muthlu te pawh kaihthawh thian a ni. Ah kan bula mite khan mutthluk chuanin ka rawn sawi dawn a, kha lai kawr sen ha kha muthlu a, amah chuan a hre dawn lo a, a bula kawr dum ha khan kaitho rawh te ka rawn ti mai dawn a, chuvang chuanin Hnung lamah khanin tlangval ho kha tlem a inkhawm kha chi te pawh zanin angah hi chuanin kan inkhawm ve thin a khi kan ceiling khi ka vawi khat hmuhna han ti tur kha in awm ve nualin ka hria zanin angah hi chuan khang te kha in lo mu thlu ngawt ange kan ti duh a ni ceiling te khi mawi a nia lo en reng ro tumah mu thluk awi lo a ni. Kan hriat pawlh nasa Kohhran hi pawl emaw tih kan awm thin. Thenkhat chuan kan telna pawl nena insut in Kohhran lo lamah kan tang fo a, kan telna political party nena insut in Kohhran lo lamah kan tang fo a, mithiam tuin emaw a thusawi nena a insut in Kohhran lo lamah kan tang fo. Amaherawhchu zaninah hian kan sawi hmasak duh a chu Kohhran hi Pathian din, Lal Isua Krista din a ni a, he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang a, mithi khawkulh kawngkhar pawhin chu chu an ngam lo ang, vanram chabi te ka peng che a an ti chho kha. Lei chungah eng pawh i phuar apiang, Vanah phuar a niang, lei chungah eng pawh i phel apiang vanah phel a niang a tih Pathian ina a din kohhran kha a ni a, Zion Pathian khawpui a ni. Chuta kan tel ve na chu eng pawl emaw nen hriat pawlh lo tur. Tunlaia kohhran thurel sawisel ching, kohhran beih ching mi tam tak an awm a, an an anmahni beihna zawnah chuan a awm viau thei e. Keini va hriat ve phak a ni lo a, hnial pawh a tul lo a, amaherawhchu zaninah hian keini ho erawh chu kan tanna tur chu Kohhran lamah kan inthen phawk dawn, Kohhran lamah nge Kohhran lo lamah, Pathian lamah nge kan tan dawn, Pathian lo lamah a ni mai dawn a ni. A tak takah chuan a tawpa ka sawi hual deuh hi tunah han sawi mai ila, mithiam ten an sawi danah chuan mihring hi a neutral thei lo ni tawp mai a ni. He lama awn aw chuan he lama awn dawn. Kan ngaihtuahna che vel hian Kohhran lama hawi loh chuan Kohhran lo lama hawi tihna a ni mai. Chu khawvel inpawhna, inhrui pawhna khawvela kan awm mek lai hian kan tan lami ti chiang ngam teh ang u. Kan tan lami ti chiang ngam teh ang u. Kohhranin a sawiselna a tawp mek lai hian kan tan lami ti chiang ngam teh ang u tiin zaninah hian kan han insawm hmasa duh a ni. Sei lutuk ang tih chu ka hlau mai erawh chu KTP inkhawm te a ni bawk a. Hmanah football club Leeds United tunah phei chuan English Premier League atangin an han tla leh ta a ni a turu. Leeds United chu khawvela ka ti palh English Premier League a football club hlun tak thin an ni a. Champions League te pawn khel pha a ni tlem a, upa deuh chuanin inhre phang a turu. Lee Bowyer te, Jonathan Woodgate te ho, Mark Viduka te hun lai khanin Harry Kewell te hun lai khan Champions League te an khel zak zak a, chumi hnuah sum leh pai an tla chhia, an dinhmun an aw an rawp a. English Premier League atangin Leeds United chu an tla thla a ni. An inkhelna nung berah chuan Reebok Stadium-ah eng nge ni Bolton Wanderers nen an inkhel a, goal li goal khatin an chak lo a. Chu inkhelah chuan khawvel ina a hmel hriat reng tawh tur thil a thleng a, chu chu a inkhel lam khan ni miah lo khel mual pawnah khan a ni a. Leeds United chu English Premier League, Champions League kan tih tlangval ho chuan nula ho pawn inhrethiam ang a, Europa football inenna khawvelah a ni mai ang chu, football tlap inenna sang berah A hma kum lawkah pawh Champions League semi-final thleng kha an dinhmun a chhia Premier League atangin division hniamah an tla thla ta a ni. Chutah an dinhmun chhiat lai ber chuanin English Premier League atanga Leeds United an tlak thlakna inkhelah chuan inkhel an bang a, cameraman in naupang pakhat hi a la fuh a, chu pa chu kum 11 mi a ni a, Ricky Allman a ni a. Ricky Allman chu English Premier League atanga Leeds United an tlak thlak lai tak chuan a tap lai hi an hmu a, a kawr a hlip a, a hmaah hian Leeds tih lai i dai. Ka thih thleng pawhin Leeds United ka tan reng ang. Leeds United tan ka rinawm ang, kei chu Leeds United lam tang ka ni. An dinhmun chhiat lai ber pawhin Leeds tih lai i dai a ti. Chu chu khawvel thil a ni. Chu chu football tla pan tan te an tih lan ngamna a ni a, chuvang chuan keini ho hianin Kohhran Pathian khawpui chu Kohhrana kan tel ve chu an sel nasa taka an sawisel mekna khawvelah hian a lam kan tang ngam em, kan chhan ngam em tih hi kan inzawt duh a ni. Tak takah chuan tunhma chuan Kohhran Committee te thurel te pawh an sel ve bawk. Tui kan nghahna te an sel a, zing lu ni lumaina te emaw vawk eng nge ni a vawksa ser an awmin chumi vawksa han nghahna inchuh deuhna te emaw khawi lai dawr kawtah emaw khawi lai field kamah te emaw a ni maithei a. Amaherawhchu chu tunlaiah chuanin WhatsApp a lo awm ta thiru. WhatsApp ah te kan han sawisel ta bawng bawng a, Facebook tih vel te kan tlang au nasa thei tawh mai si a, sawi sep sep kha ring deuhin a lo ri chhuak tawh bawk si, tap chhak ti ti mai kha a lo ni ta lo a, kan ti tina a lo dan tak avangin Kohhran pawh hianin tun hma pawhin sawisel lo tawk tawh mahse tun hnaiah a bengchheng ta hle a ni. Chu khawvelah chuan keini hi khawi lam nge kan tan dawn? A chhan pawh kan chhan ngam lo nge ni mithiam deuh thusawi a nih vangin kan thle dual dual. Zaninah hian kan pawl telna hi Kohhran a mi sin. Chuvang chuan K3P te hi khawi lam nge kan hawi dawn tih zaninah hian a hmasain kan inzawn duh a ni. Kan Bible changin nghahna kan chhiarah khan Thu Timothea thawn hnih bungli chang hniah khan thu chu hril rawh a hunah te hun loah te pawh bei zel rawh daw thei taka zirtir chungin a ti kha a sawi zel a, an thiam lo hriat tir la zir zil la fui rawh tih khan zirtirna dik an ngaih peih loh hun a thleng dawn si a, an beng te a zat avangin a ti a, thu tak lam an chhungawng ang, thawntu lam panin an pan ang, an peng tawh ang. Kan beng te hi thutak lamah hianin kan chhungawng tan deuh em ni, kan beng te hi a za deuh ruai em ni ti rawh u. Khawvel hi lo danglam thei khawp mai. Internet khawvel a lo nih hnuin khawvel hi lo danglam thei khawp mai ti ru. Tunlai khawvelah chuan hei nu ho hi in la hrianga pa ho pawh a ni tho a. Tunhma chuan vai film darkar thum te en zo thak thak thin kha kan nia. Rei deuh deuh awm nge ni TV hma te emaw tunhma leh zual chuan cinema hall ah te thu lut thin kha kan nih laiin khawvel a lo danglam ta social media vangin kan danglam zo ta a ni. Social media chu a hmanhmawh ta em em vai film darkar thum ang kha a ni tawh lo. Zar zar par par maw char char Puat puat khawvel a ni ta a ni. Thil hi a lo thleng a, a kal puat puat mai a ni. Video hosting software company pakhat Vidya tina an teh dan chuan kum 2020 hnuah video chhuak thar za zela 60 hi chu minute hnih ai rei lo a ni an ti. Darkar ni lo, minute hnih ai rei lo. Dawhtheihna tla hniam. Engmah hi kan ngaihtuah rei peih tawh lo. Tlangval ho te, nula ho te bikin tleirawl ho in hre chiang ti ru. Enge ni YouTube pawh kan en rei peih lo tikhan kan skip zung zung rei lo te pawh ni se. Thil thleng hrim hrim kha liam puat puat se kan duh a ni. Dawhtheihna tla hniam kan ngai thei lo, rei kan ngai thei lo a ni. Pathian thusawi ngat phei chu kan ngai thei lo tawlh tawlh a. Rei tak Bible chhiar tura inkhung kan peih tawh lo a, tawngtai tura hranpa inkhung a, han tih tak taka a sawitu tiamin kan that chhe tawlh tawlh a, rei kan ngai thei lo, dawhtheihna tla hniam nasa em em a ni. Amaherawhchu chu khawvelah chuan i rawngbawlna kha hlen rawh min ti bawk si a ni. Dawhtheihna a tla hniam a, TikTok a lo chhuak phei chu tiraw, thalai ho in hria, kan lam kan thle tawn zawk zawk mai ni TikTok chu a ri puat puat mai ni thil hi a che vel vek a ni mai. Tin mak deuh mai chu Instagram te pawh ni Instagram khan a rawn deh chu shorts a ni zel a, reels tih kha a ni zel a, social media hemi rei deuh an tih ang chiah ah hi chuanin hemi YouTube tih loh ah chuanin Facebook watch te pawh kha A la awm tho nangin min an en rei pei tak tawh lo tak tak lo a, YouTube deuh chiah hi a dam khaw chhuak en ti a. Chungah te pawh chuan YouTube pawh chuan enge tih chhuak a, YouTube Shorts tih khan a tawi zel a tan tawi zel a tan tawi zel a ni. Khawvel hian dawhtheihna a tlachham ta em em a ni. Kan ngaihtuah rei peih lo. Chutih hunah chuan chu khawvelah chuan rawngbawlna kha hlen a ngai bawk si a. Chu khawvela cheng mek Kristian thalai pawl member te hnenah chuan chanchin tha puan dar a ngai si a. Kan thupui leh kan thupui innghahna kan thil tum zingah khan rawngbâwl tura chhandam thupui a nei Kristian thalai pawl te hian chutiang mi kan thalai pui te hnenah chuan chanchin tha kan puan dar hi ngai bawk si a ni. A har khawp mai ta lo chutiang chu. Social media chu a buaithlak em em a, mi man bet thei tur ang ber a siam a ni a. Tichuan an siam danah chuan a siamtute pawh attention engineer an tia, chu mi tena an thuthlung a principle an hman chu USA a Las Vegas ah nawmchenna hmunpui a awm a, chu chu chutah chuan casino an tia pawisa thapna ropui em em mai TV ah maw film ah te kan hmuh thin ang hi kan hmu ta a ni. Chumi siamtute thuthlung leh social media siamtute thuthlung hi a in ang reng en ti a, an siam danah chuan mi man bet thei tur ang ber a siam a ni, a ngawl vei thei tur ang ber a siam a ni. Sap tawngin kan hrethiam tho ang a, a addictive thei tur ang ber a siam a ni, kan addict ta nih chu, a ngawl kan vei ta nih chu. Keimah tiamin a lo in kan awm thei tawh mang lo ti rawh u. Zan a mut dawn a Instagram vawi khat en chuan a dawt leh min lo pe a dawt leh thil lei tur bazar a lo ni tawh bawk si lei tur pakhat kan en pheikhawk kan en chuan pheikhawk dang pheikhawk dang kawr dang engkim mai kan duh leh mamawh kan mamawh loh thleng thlengin min han chhawp chhuak ta chuta ta tan chuanin chu social media khawvel atang chuan tlan bona reng reng a awm tawh mang lo a ni. Amaherawhchu zaninah hian kan sawi duh a chu keini ho hi chutah chuan kan lo lut thuk lutuk palh ange engmah tak tak a ni lo a nia tih kan sawi duh a ni. Hei kawnpui ka lo thleng a, Mizorama khawlian zinga mi nia kalkawngah khan Instagram pakhat mah ka tawk lo a ni. Kan lo thleng a Facebook pawh kan rawn hmu chuang lo a ni. WhatsApp pawh kan hmu miah lo. Chu chu khawiah emaw hian a awm lo, chu nen chuan a hran pain tin ka inbei miah lo, a awmna chu kan phone ah a ni ta a ni. Zaninah hian heti zan mipui kal khawm hi phone thunun thei lo, phone zawkina thunun engzan nge awm tawng le ti rawh u. Chu chu Mizoram ringtute Khawvel ringtute kan buai mek na anih avangin engtin nge kan thunun ang tih hi kan sawi ngai ta a ni. Kan thunun dan tur hi kan ngaihtuah ve deuh hlek a ngai. Sap hoin a zirtuten an sawi danah chuan a nungchang chu hun bi nei lo a ni an ti a, sap tawng kan hmang haw leh zuk ang inthlahrung takin hun bi a nei lo a tih chu timelessness, timeless maw, hun bi nei lo a ni. A buaithlak em em na chu Zanreiah han thang harh la zing dar khat vel lo ni ta se, Instagram kha han en teh, hmuhnawm kha lo la awm reng. YouTube kha han ngaithla la pasal tha thawnthu kha an lo la sawi, an lo la sawi uar nasa mai aw, a cheng kha an kau, an kap tep tawh a ni zing dar hnih velah pawh khan an muhil ve lo a ni. Chu chuan hun bi a nei lo ni. Chuvang chuan hun bi siam sak rawh. E kei chu zirlai ka ni zan dar sarih hnuah chuan ka khawih tawh lo ang ti ila, i phone kha off mai rawh. Kan sual vak a hran pain a awm lo, kan phone ah a awm, kan thunun a ngai. Rawngbawltu ka ni a, tumkarah Pathian thu ka sawi dawn kan tih chuan phone hman tlem a ngai a nih chu, en tlem a ngai a nih chu. Chutiang deuh chuan engtin emaw kan thunun loh chuan chu zawk chuan min thunun ang a, Kohhran zirtirna ni lo zawk kan ngaithla nun zawk ang a, chu chuan kan ram hi min han ei tak tak ang a, nakinah chuan kan upa te kan pastor te thusawi kan ngaithei lo mai ang. An beng te a zat avangin thawnthu lam panin an peng tawh ang, zirtirna dik an ngaihpei loh hun a thleng dawn. Chu khawvelah chuan i rawngbawlna hlen rawh min ti si a ni, a har a ni aw a tak takah chuan. Fiamthu ti takin ka sawi thin a, tunlai Mizoram ina mamawh chu nu leh pa lehkha thiam tak a ni lo, nu leh pa fing tak pawh a ni lo, amaherawh chu ka sawi thiam nana chuan nu leh pa fate phone off sak ngam hi kan mamawh tawh ni hi mawle te ka ti thin. In ni ve vek tiro, kei pawh ka tel asin. Kan faten a kala en duh a lak loh an tih chuan a har khawp mai. Amaherawh chu chu khawvelah vek chuan a tilai an phone khawvelah vek a awm chuan Bible thu a lut tlem dawn, Kohhran zirtirna a lut tlem dawn, anmahniah khan nung a awm dawn lo a ni. Chuvang chuan Kristian thalai pawl te pawh keimahni theuh hi kan in en ngun a ngai. Kan in en fiah deuh loh chuan a ni lo zawk hian min luhchilh nasa a ni. Chu khawvelah chuan nawm hmel, tui hmel, ropui hmel, chak awm hmel, eng emaw hmel that hmel kha kan ti a. Thil hi khami a lem chan zawk a kha a ni. A takah chuan a ho lutuk Aizawl a inhmuh thin ho te a takah han hmu ila ka rin ang a ni lo in tih tur deuh vek kha a ni Instagram a in en thin ho kha engmah tak tak a ni lo nia buaipui lutuk duh suh. Amaherawh chu kan hun a heh em em a, tunlai khawvelah chuan ti hian an ti hei i chawhmei tawngtai te kan nei thin a chu chu fasting te kan ti ta a ni. Tunlai khawvela an zir mek chu khawthlang lam Christian Christian thalai ho ten an zir mek keini pawn a kan ti ve thei tin branch dang te pawh kan infuih a then chuan an tih tawh a chu social media fasting an tia social media nghei hapta te an siam thin a ni entir nan October chawlhkar hnihna hi Kawnpui Dinthar Branch chuan social media hman loh hapta kan puang e kan ti ang a, tah chuan chumi ringawt ni lo chuan Bible chhiar tam hapta a ni nghal ang a, tawngtai tam hapta a ni nghal ang. Amaherawh chu WhatsApp chu hman loh theih tawh loh turu, committee ko na a ni tawh, a thil pawimawh zual ko a ni tawh, thil pawimawh zawng zawng kan inhrilh na a nih tawh avangin WhatsApp hman kha chu kan phal sak ang a chumi hapta bikah chuan. Amaherawh chu YouTube te, Instagram te, Facebook te khawi lo hapta hi chu siam theih. Chutah chuan Pathian hnaihna atan chu a sap tawng chuan Social Media Fasting Week te an ti thin a. Social media hmang lo a Pathian lama inhman hapta te an lo ti tawh a nih chu. Chu chu a tunlai em em chungin kan mamawh a ni tru. Kan mamawh a ni tih chu inhmel atangin a hriat vek a ni. Kan rilrua luh dan atang hian e a lo ni maw kan ti a ni. Kan keimah thiamin a ni kan khawvel hi kan Bible chhiarna hun min lak hek sak e. Kan tawngtaina hun min lak hek sak e. Pathian lam kan ngaihsakna tura a awl bawk si, sual ni a lang si lo amaherawh chu nasa taka min tibuaitu a ni. Chumi bikah chuan a tawpna atana ka sawi duh chu sawiselna an chhe lohna inhrik thlakna khawvel a ni a. Zainah hian keini ho hi Social media kan hman danah hian KTP member kan nih hi lang rawh se. Kan inkhawm thin a ni tih hi WhatsApp ah te hian lang rawh se. Kan phone chhunga thil awmah te pawh hian lang rawh se. Kan social media kan tawngkamah te pawh hian ka rilru ti mang ang tu chu tun ang ringawt. Thalai thenkhat chu kan thinrim sai maw tih mai tur. Min Facebook ah eng pawh rawn post se, kan thinrim nghal em em a. YouTube ah eng emaw rawn dah thar se, kan lo inseh ruh sa vek, kan thinrim ah tian a rawn post leh hmasa ber chu ka bei ang. Nge ni thian tun hma chu ka hnek nghal ang ti tura inring ni awm tak hian an dah rualin kan sawi sel a, a en pawhin la en zawh hman loh deuh kha mawle turu an nghak ve hram hram ula. Chu khawvel insawisel tawnna khawvel, hei inthlan te awm dawn a, politics khawvelah phei chuan chuti reng reng ringawt khawvelah chuan kan inkhawm thin a ni tih te i lang rawh se. Christian thalai pawl member kan ni tih te pawh i tha lang rawh se. Enge kan thupui kha thil tha ti atan tih a ni. Thil tha kan tihna hmun tur chu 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 a ni tawh a ni tunlaiah chuan. Chuvang chuan zaninah hian kan nungchang hi biakina kan inkhawm lai chauh ni lovin kan phone a an che lohna atana kan hman thin te, thil tha lo lampanga kan hman thin a te kha zaninah hian i ti thianghlim ang u. Hand sanitizer kan hriat ru. Hand sanitizer chu kan sanitize a kan ti thianghlim thin ang khan kan phone kan sanitize thei ngem. E Christian thalai pawl inkhawmna biakina a lu tlak phone ah i chantir ang u hmiang ti rawh u. Chu chu zaninah hian hma kan sawn thei a nih chuan Project 150 kan tih hian rah tha va chhuah dawn teh lul em. Ancelona tan kan hman nasat avang hian ti zawng hian sawi ta ila sawiselna tan kan hmang nasa a ni. Bible ina a ngaihmawh em em chu kan tawngna lei hi ni turu. Bible ina thunun rawh tih chu lei a ni. Ta chuan nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan sual lakah a lei veng tha se la ti a. Tufing te bung 18 chang 21 ah chuan lei thil tih theihna chuan thihna leh nunna a awm a ti tawp mai ni. Lei thil tih theihna chuan Tufing te bung 21 chang 23 ah chuan tu pawh a ka leh a lei veng tha chuan manganna lakah a nunna a veng tha a ni ti. Engvangin nge lei kha ven that a ngaih? Pakhat muthlu ka hmu a lo kai tho deuh khan a khan muthlu pakhat. Engvangin nge lei kha ven that a ngaih? Kan tawng chhuahna a nih vang a ni. Tunlai khawvelah chuan enge kan tawng chhuahna kan tih chuan kan kut zungpui ni tawh turu. Kan kut zungpui maiin kan tawng chhuak tawh a ni. Chuvang chuan Bible hi tunlai tawngin han chhiar ta ila. Nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan sual lakah a kut zungpui veng tha se la. Kut zungpui thil tih theihna ah chuan thihna leh nunna a awm a, a dik ti ro. Tu pawh a kut zungpui veng tha chuan mang anna lakah a nunna a veng tha a ni. Chu zanlah hian insum theihna thlarau rah kha nei telin keini chu kan inkhawm thin a ni tih hi min kan social media che velah hian hmu rawh se. Chu chu kan nun peng pawimawh tak pakhat a nih tawh si avangin heng te hi pulpit atanga inzirtir a ngai ta a ni. A dawt leh chuan enge tel kha rawngbawlna hlen tur khan hrehawm tuar la, hrehawm tawrh a ngai a ni. K3P chu nuam tur a ni tih hi ka sawi ve fo thin a, a nuam ngei ngei tur a ni a, thalai te kan kan tel duhna turin amaherawh chu kha ringawtah khan a zo thei miah lo. Hrehawm tawrh a ngai, rawngbawlna hlen tur chuan Mi pei lo ah pawh ti a ngai. KTP hruaitu kan nia then chu pahmei han in dang hlim te kan nia. Chhungkaw i uap a ngai, amaherawh chu chhuah a ngai si. Rawngbâwl a ngai bawk si. Hla zir a ngai. A KTP hruaitu kan nia chuan mi thil umen a kal loh kha a rem chiah si lo, min dem ang tih hlauhawm a. Thlan laih lo a rem bawk si lo. Chang chuan feh chhuah a ngai, zin a ngai. Nilai zan inkhawm a ngai a, ni hnih a ral a. Inrinni zan lo ni le, Pathian ni lo ni le, thawhṭan a lo ni le, chutiang reng rengah chuan amaherawh chu zaninah hian chungte chu kan hrehawm tawrh ve tur a ni tih kan hriat a ngai. Mi tih pe lo kan tih hram hram te a ngai. Isua zui tur chuan huau huau te a nuam te a awm ngei ang. KTP Bial Conference te, General Conference te, chin a sawi ang khan Presbytery meet te a awm ang. A nuam chin a ni kha chu. Amaherawh chu khami piah lamah khan Thil tam tak tih a ngai. Chutih hunah chuan a chang chuan hruaitu kan lo ni ve, kan inchhir rum rum chang a awm. A chang chuan kan pei ngang loh chang te a awm. Chutah chuan hrehawm tuar la tih a ni. Kraws put kha ngai ve tlat mai a ni. Kraws put chuan khen bena lam panpui a ngai tihna a ni a. A nuam vak lo. Amaherawh chu nuam chu a tawpah a awm dawn. Heng kan tih ve hram hram hian awmzia la nei dawn. Nunna la lukhum kan la chang dawn a. Nakinah chuan heng te hian awmzia la nei dawn tih hre chungin rawngbawlna hlen turin KTP te kan insawm a ni. Engkima fimkhur la tih la tel a ni. Chu chu kan social media hman danah, kan khawvel awm danah fimkhur a ngai a ni. Chumi dawt lehah chuan ruihhlo khawvela rawngbawlna hlen a ngai. Ruihhlo khawvelah mak ngawt mai he thu ka sawi hian rilruna chungin ka sawi a ni. Kum 2022 ah khan Mizoramah heroin number four kg 83 point bial pakhat pakhat man a ni. Kan lo inzawt lawk lo a, tunge kg 83 aw? Keini ho zingah hian han indintir a chak awm hle mai tiro. Kei kg 83 ka tling lo a, heroin number four kan man kha chhung khawm ila keimah ai hianin a lian dawn tihna a ni a. Chumi awmzia chu maw? Chu chu man a ni. Zaninah hian zawhna chu hei hi ni, engzat nge an man loh? Zawhna dang leh chu chu aia rapthlak chu Mizo thalaite thisen zun zamah engzat chiah nge an vih luang le tih a ni. Kan ran hruaitute nen kan indawr a, kawnpuiah pawh kan harsatna a lo ni tho mai. Heroin number four chu a rapthlak a ni aw, vawi khat kan tih tawh chuan tal chhuahna a awm tawh lo tluk a ni. Chuvang chuan warning sawi a ngai. Ma khawp mai te ro ti lai hi. Chutah zu ni se a tam em em a, zu kha bur na hnuaiah hian Aizawl leh chhevel a zu chhiat zia te hmun dangah chuan ka sawi thin ti lai chuan sawi lo mai la. Kawmpui leh chhevel zu hi ka rawn la in chiah lo a ka hre lo a, eng anga chhia nge ni. A tha a tha lua lo mai thei a ni. Kan thi nasa em em a ni. February ni sawmah khan Aizawla veng pakhatah chuan mi paruk an thi tawh a, chung zinga panga chu zu leh a kaih hnawih a ni. Chu January atanga February ni sawm chu ni sawmli chhung vel a nih chu. Chu chu kan ram din hmun a ni. Amaherawh chu inhre chiang em em kawnpui atang chuan ka awl baga phai pheiah zu dawr a awm tar phei tuar a ni. Zun in lo a ni bik lo va, amaherawh chu keini ang em em hi chuan an buaipui lo mawle ti rawh u. Drugs kan tih ho, hemi heroin number four ni lo rui enge damdawi hman sual chi enge ni proxivon te, parvon te, nitrozepam te thil hrang hrang khulam atanga rawn lut chho ho chi hrim hrim ho hi baga rawn pal tlang vek, silchar atangin rawn chho vek, Assam Cachar atangin khulam atangin khulai phei khu en teh u, de addiction center an nei em? Nei lo. Thenawm lawkah Mizorama de addiction center lian ber awm a ni thuru. Engvang nge le vai kan tih kan hmuhsit ho pawh hian tilai hian an duh lo chuan an ti lo mai a ni. Chu duh lo zawk chu kan nei a ngai. Daniela bung khatah khan nimahsela Daniela chuan lal chaw leh wine in thin te chuan inti bawlhhlawh loh a tum tlat a ti a ni. A inti bawlhhlawh ta lo ta reng a ni. Keini chu kan duh dan hi chu Ti deuh hian a ni, inti bawlhhlawh lo a duh a tih vel chin kan ni. Inti bawlhhlawh lo tha ti a, zu in hi zu in loh tha ka ti a, zu in loh ka duh a in tih chuan yma day a lo thleng dawn ni aw, thlemna in do zo lo mai thei. December ni 31 a la ni leh dawn, in do zo lo mai thei. Amaherawhchu Daniel ah anga zu in loh ka tum tlat a ti a ti laiah keimah lama tang ve a lo awm chuan i tang zo ang. Hmeichhiat mipat chungchangah pawh chu tho chu a ni. Keimahni lam tang ve a awm loh chuan. Nimahsela Daniela chuan lal chaw leh wine in thin te chuan inti bawlhhlawh loh a tum tlat a, chu zawk chu a ni. Zaninah hian ruihhlo hi a bo duak ka ring miah lo. JC te, yma te, VDP ten thei tawp chhuah mahse a bo duak miah lo ang. Zu te phei chu khap rem theih loh chu ni ber hi ti ro. Amaherawh chu tah hian duh lo a awm chuan min ti buai dawn lo. Tin, mithiam chu ka ni lo nangin Theology chu ka hre vak lo a, amaherawh chu Pathian pawh hianin Eden huanah khan a sual dah bo lam kha chu ti vak lo, rul kha a siam tel. Mizo chu ni se rul kha siam tel loh mai awm kan ti ngai ni lo pawn VDP ten lo veng se rul kha chuan kan in lo mai dawn lawm kan ti ang. An ven loh pawn an veng hneh lo a, lo put a zu kha lo awm a nih pawhin maw kha zu rul kha, kha damdawi rul kha a lo awm a nih pawhin Inthlem hneh tir lo mai la tah hian duh lo a awm chuan rul awm reng chung khan duh lo awm se, Evi khan duh lo mai se chu zawk chu ni. Eden huanah meuh pawh rul a tel ve tlat avang khan kawnpui atang hian zu hi bo thut ka ring lo. Ruihhlo pawh hi bo duak lo ang. Ṭan chuan awmzia nei ang tih chauh a ni. Chuvang chuan i thinlung a pawimawh. I thinlung a pawimawh. He ruihhlo khawvelah hian rawngbawlna hlen a ngai a ni. Zanah hian lo ṭang hram hram deuh kan ti duh a ni. Chuti lo chuan maw, chuti lo chuan maw kan ram dinhmun hi a ṭha lo a ni aw. Mipa kha, mipa muthlu kan awm em ka hre lo a, mipa kha an awm palh chuan an sawi harh deuh leh a pawimawh mipa tan hei hi sawi a ngai. Mipa zawng zawng, Mizo mipa zawng zawng hian hria se ka duh chu kan dam tang tang a ngai a, kan dam khan kan dam quality pawh kan tihsan a ngai. Zu ngawl vei ni lo a kan dam a ngai a, ruihhlo ngai ni lo a kan dam a ngai a, zu in zeuh zeuh pawh ni lo a kan dam a ngai. Mipa chu fit taka kan dam a ngai, chutiang a nih loh chuan kan dinhmun a tha lo tun ang zel a nih chuan maw? 2023 KTP statistics chu hei hi ni. Kum 2022 chhung khan KTP member thi 653 zinga 567 chu mipa, hmeichhia chu 76 chiah a ni. Chu chu mipa za zela 88.18 hi mipa a ni. Mipa kan thi nasa lutuk. In ngaihtuahna ka hre reng. E, KTP te chu mipa an tam a, hmeichhia chu pasal an nei rualin KTP in over zel a kan ti ni maithei. Amaherawhchu Mizoram pum kan en chuan Economics and Statistics Department ina an chhinchhiah dan chuan Annual Report on Birth and Death 2021 ah Mizorama thi zat 61, mipa thi zat 5156, hmeichhia 2945, mipa thi tamna 2211 a ni. Tuna kan ruihhlo he tit khawpa a tam hnu phei chuan a tam dawn a ni aw. Mipa hi min duat lo bik em ni kan nu ten. Choka chawi ve loin choka hnuaiah hlir min ei tir a, kan ei a chhe bik em ni. Ni lo, kan nun dan in an zir lo a ni. Mizo mipa kan har ngai chu chu lawm. A Presbyterian, a UPC, a ke eng nge ni, a Baptist, a Salvation anga inthliar theih pawh a ni lo. A Congress, a zpm, a mnf, a bjp anga inthliar theih pawh a ni lo. A Mizo pumpui mipa pawh hi tangrualin kan dinhmun hi a tha lo a ni. Tun ang zela kan thih nasat chuan kum khat a sang hnih vela Mizo mipa an thih nasat chuan kum sawmah chuan sing hnih ni dawn a ni aw. Chuai chuan a tam ka ring tun ang hi chuan. Chuvang chuan zaninah hian lo rui ve zauh tawh thin a maw? Ruihhlo leh zua te pawh lo fihlim lo kan awm a nih pawhin i tang thar teh u kan ti duh a ni. Pathian chakna ringin kan nghei thei. Tin KTP hruaitu te pawh ka ngen duh chu kan rawngbawlna hi hla deuh ringawt en lo teh ang. E ta ram thim a feh chhuah te pawh that rualin kan branch chhungah hian chung puih ngai te chu an awm ang a, chhan chhuah ngai te chu an awm ang a. Krista chanchin tha puang dar tura rawngbâwl tura chhandam kan nih kha maw? Tun ang zela Mizo mipa kan thih chuan a pawi a ni. Chuvang chuan i tang thar leh teng u kan ti a ni. Kan thi tam si kan piang tlem bawk si. Hei hi chu KTP chiah lo a ni nangin KTP ah hian sawi a ngai. Pian pun chungchang hei kan pastor a inkhawm a, tunlai Synod ina buaipui a ni. Kei tehlul pawh hmun hrang hrangah Kohhran Social Front Programme ah te thusawi ah min sawm a, heng te hi kan sawi a. Kan pian dan te hi 2018 ah khan sa 2184, 2021 ah 2314 kan piang hi tlem telh telh a 2000 bin a ni ta kan pian dan a hi tlem hle a tlem telh telh a han ti la. Tichuan Mizorama hmeichhia Mizo chauh pawh ni lo Mizorama hmeichhia cheng zawng zawng nu in a nau a hrin zat 99 kha chuan hmeichhe pakhatin nau 2.9 hring, nau pathum a hring kan la ti thei ang. Sawm 26 thleng a ni. 2016 a lo thlen meuh chuan hmeichhe pakhatin nau 2.3 a hring. Chaw rual chuan pahnih chiah hring ta a ni. Pahnih chiah hrin pawh chu dik tawh miah lo a ni aw. Tichuan, 2020 ah phei chuan Pahnih pawh tling tawh lo, pakhat point pakua Mizorama hmeichhe pakhatin nau a hrin zat a ni ta a ni. Nausen pakhat piang tur chuan hmeichhe pakhat cho tawh lo mipa awm tel a ngai. Pahnih pawh tlin tawh lo chuan Mizote kan pung nge kan kiam? Chulai chu ngaihtuah tel a ngai. Chuti laiin KTP khawpuiah pawh thingtlangah pawh kan innei har tawlh tawlh an ti. Tichuan kan innei har tawlh tawlh chuan kan fa neih theih hun a lo tlem a. Mizo hi kan piang tlem tel tel a nih chuan kan pung dawn lo, kan kiam dawn tih hi chiang takin a awm sa vek a ni statistics enin. Chutah chuan Synod a harh a, a tang em em a, pianpun chungchang Aizawlah kan buaipui a, thingtlangah pawh kan buaipui tho a. Tah chuanin kan bial khaw inkhawmpuiah kan sawi haw lo mawle, chawhma inkhawm banah a sawi hawngtu Pastor khan a sawi thiam khawp mai. A chutah chuan Kohhran upa thenkhat chuan Aizawl te chu Kohhran a lian hret a, pawisa te an lo ngah a. Pawisa inpek ni se an tia, sanga te an inpe a, sangthum te an inpe a nau piang pakhatah. Kohhran upa pakhat chuan sing khat zela in nau piang kha lawmpui a rawt a, chungte chu dinhmun a nia. A sawi hawngtu pastor chuan a sawi thiam khawp a. Fa kan hring dul anga kan enkawl zo lo ang tih hi hlauthawng suh Pathianin a enkawl dawn a. An unau kha an thahnem lutuk a, an tam lutuk a, an invaw-hlum then ta lo mawle tih hi ka la hre ngai lo a ti. Amaherawhchu unau pahnih lek chu an invaw-hlum a kaina leh a bela kha a nia ti. Chuvang chuanin zaninah hian tam tur te pawhin kan infuih a nih chu. He Mizo hnam hi kan pun lo chuan a buai thlak. Synod Statistics, Sanghnih 22 piang, Sangriat 367 thi, Sangli zali 22, punna Sangthum zakua 45, Pastor bial 321 a awm a, bial khatah nau piang kum khatah sawmpahnih point pakhat pahnih Presbyterian Kohhran lian ber. Chutiang kan nih chuan kan hma bak hi a ko viau a ni ho. Chuvang chuan nula ho kha min en teh u le, thil ka hrilh dawn cheu ni. Tuaw tuna mi kha nei mai rawh. Ai a thai la nghak a khawi a mi maw bualpui a mi kha i nghak a, khitah zan lawn a mi te kha min duh mial tak a intia, an duh kher lo ang che tuna mi i hmuh chhun te te kha nei mai rawh. Iai suh. Tlangval ho pawh kha in nghak rei lutuk a, in veng nulai a tha hi in hmu chuang lo a nia. Engtikah emaw a policy bah kuanin ka tawng nawlh mai anga emaw lungdai nula mang ang ka tawng fuh palh mai anga ti lam kha a ni lo. I tawng dawn lo a, chuvangin tuna i phu tawk te te kha innei mai ro u. In inhel in inhel chhung khan kum a lo kal zel a, kan pian a tliam a tlem zel chuan he hnam hma bak hi fiamthuin kan sawi nangin he Kristian te hma bak hi a ram pum ang pawh India rama Kristian kan tlem teh reng nena kan la kiam a nih phei chuanin khaw dang leh veng dang an pung lo a nih pawhin Kawnpui Dinthar Kohhran chu lo pung char char ang che u. Chutah pawh chuan i rawngbawlna kha hlen rawh tih tho ngai nih chu. Chu kan bial khawmpui kan thusawi kan hemi thu kan khelna bawk chuan kan sawi a. Kan pastor chu kan sawi chiam nang a ti a sawi hawngtu pastor chuan maherawh chu kal khawm te kan en cheu a nu ho pi leh pu te ni deuh vek tawh a tia pa ho pawh kha nangni chuan in thei tawh lo a nih pawn fa nei thei din hmun a in ding tawh lo a nih pawn in fa te bulah sawi ula he program hi he E he subject a hi KTP ah sawi chi nih hi tih kha kan thutlukna kha a ni ta deuh a, Pastor awm lai a ni bawk a nakum Bial KTP inkhawmpui Bial Conference Fellowship thupuiah lo nei teh u, hot deuh takin lo sawi khawm teh u. Tichuan Bial KTP Conference ah tuna veng chhunga ngaihzawng nei lo zawngin ngaihzawng in zawng anga a kar leh leh pekah in innei ang. Tichuan Project 150 hi Kum sawm ka lo kal leh chuan project 450 ni thei tawh ang. Kan fiamthu hluai tak nangin ngaihtuah ngai, keini hi ngaihtuah thei kum a ding kan ni, kan ngaihtuah ngai a nia tih kha. A dawt lehah chuan sum thianghlim lo kiangah rawngbawlna hlen a ngai. Suma chilna khawvelah hian sum thianghlim kan zawn a ngai. Mizorama kan buaina ber chu hlawk thut duhna. Ka thawk chhuak veng a, ka la hlawk veng. Ka zir tang tang a, officer ka la niang emaw eng emaw ka niang a, ka la hlawk veng. Heng in hi ka la sa veng tih ni lo. Dan leh dan lo pawh pawisa lo a hlawk thut duhna, vawi leh khata len duhna, thaw rim ra ni lo ei duhna khawvela kan luh avangin chu chuan sum thianghlim lo min awh tir nasa a ni. Chuvang chuan kan politics ah pawh kan thianghlim ngam lo va, kan piangthar a ni tih kan sum lak luh danah kan lantir ngam lo va, Kohhran mi kan ni kan inkhawm thin tih kan sum lak luh danah kan lantir ngam lo, kan hnawl ngam lo a, Lal Isua in a min zirtir angin kan rinawm ngam si lo a, sum leh Pathian rawng i bawl kawp thei lo min tih laiin bawl kawp kan tum a ni. Luka bung 12 ah chuan. Tin an hnenah fimkhur ula aw na reng reng lakah chuan in veng rawh u, sum nga hi mihring dam chhan a ni lo ve, a ti a ni. Zaninah hian i thawrim ra ni lo chu lo awt ngai suh. Hetah Minister emaw, mla emaw, khawtlang hruaitu emaw, officer emaw, tu emaw kan rilruin a tin zawla kan dem mai thin. Nangmah kha, nangmah kha i kuta tlak hun a la awm dawn. Nichin a sawi ang khan inthlan te pawh kan lam a chhawn dawn. Thawrim ra ni lo sum i hnawl ngam ang u. Sum thianghlim lo lakah chuan tin chumi pia lamah chuan i kut a zal a tlaiin eizawnna eng thil emaw khawih tur a la awm ang. Ni lo chuan sorkar office ah i la thawk anga eng emaw i la nia anga i ni mek mai thei a, chutah chuan khawi emi emaw pawisa a la awm ang. Chutih hunah chuan tlansan ngam rawh. Timothy thawnkhat bungruk chang sawma tangka sum ngaina thi sual tin reng bul a ni a, chu chu thenkhat ten an awt a, a ti mai lo a nia, rinna chu an kal bo san a. Tak takah chuan sum awt a kal te hi rinna kal bo san a ti a ni aw, Tirhkoh Paula chuan anmah a dawt leh chiah kan chhiar thleng lo emaw ni aw ka ti a. Anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlan ta tlang ta chuk a, engvang maw? Tangka sum an ngainat avangin lungngaihna inchhun inchhun tlang in duh em ni? Lungngaihna chhun tlang in duh chuan tangka sum ngaina ro ti mai ni. Sum kha hnawl ro tihna a ni loin sum tam hrim hrim kha a duh lo a ni lo, thaw rim ra nih chuan a tha a thlum a ni lem lo erawh chuan kan thaw bak a ni erawh chuan hnawl ngam ro tia min fuihtu chu kan Bible a ni keimah ni lovin. Chia puam, kheh puam, dan phal loh smuggling chi hrang hrang, politics a hlawk thut duhna te, pawisa a zia ziah lohna ziah puam te an ti a then chuan Foreland a kal tlang dawn teh puam te awm turu in hre chiang a ni Kolasib district ho chuan duh ve zelna khawvel ngawi teuh ka sawi teh ang mahni ah thingdawl bial ah Thingdawl bial KTP meet ah hun kan zu hmang a, hei thian pazira nen hian chu chu thla hmasa mai khan a ni, May thla mai khan a ni a. Chutah chuan Thingdawl bial chairman an kohhran upain a min hrilh chu Pu Tete, railway compensation a dik lo taka sum u chhuak taka la te kha nuai sawm nga chuang nuai sawm ruk sawm sarih chuang te a ti. Chhungkua kha ka chhui ka chhui a, an boral deuh vek tawh a ti. An tla chhe deuh vek a ti ta chuan nu pakhat ka tlaw a lo kal a, kan chhungkua chuan compensation kha kan chhiatpui a ni a ti a, ka pasal ka chun a, ka fa ka chan a zu a ti a, kan chhui chu mite chhung pawh chu ni chhung pawh a ti an sawi chho a ti. Kei pawhin a ka lo chhinchhiah kha a nia kum sawm tam a la ralh lo a ti. Tuna compensation thar ni lo, railway compensation zawk khan dik lo taka pass leh thil danga intilian ho kan hre vek a, an rah chu tunah hian a ni tih hi ka sawi chhuah vawi khat na a ni. Bial chairman min hrilh a ni, dawt min hrilh ka ring lo. An chhungkua pawh chu chun ni tih. Enge kan Bible in a chhiar a sawi ni chin a kan chhiarah khan anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlang ta chuk a tia lawm. Tunah nuamin awm mah se, tunah nawm hmel angin lang mah se, chu sum thil tih theihna khawvelah chuan i rawngbawlna kha hlen rawh min ti. Kan ngam dawn em? Kan inkhawm thin hi kan ti lang ngam dawn em? Zaninah hian keimahni inzawt ang u. Thufingte bung sawm chang 22 ah chuan Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin a, lungngaihna a belchha thin lo. Chinah kan sawi hausak hrim hrim kha kan hnawl lo, Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin zawk a nih chu. Amaherawh chu lungngaihna belchha lova, Lalpa malsawmna lo chuan lungngaihna belchha a kawmthlang lawkah a tak tak ram kan dai mek a ni. Thingdawl bial Kohhran an bial chairman in a min hrilh a ni. Ringtu nuna piang thar har ber chu kan sum bawm an ti. Zanah hian kan sum bawmah Pathian ram lo thleng rawh se ta chuan rawngbawlna i hlen tel ang u tiin kan insawm a ni. Tawp ber dawtah chuan HIV AIDS Mizoramah Singhnih sang sarih bawr vel HIV positive an awm tawh. A Singhnih sang sarih bawr vel kan tia hei number a kan sawi chuan e ni maw kan tia kan lam zo puat mai ni. Mahnia hei kan secretary te nen hian lam mualah kan inhmu a, inkhel rawn en a kawnpui player kha in awm em? Sial sial hawk hneh lo ho kha sial sial hawk maw? Tu tunge ban han phar teh u? Aw pakhat chu phar hlauh mai. Lamual kha in lamual khan mipui khat vek se a hnawh kan inhnawh tan hian sing khat bawr vel kan leng chauh a ni lamualah khian. Lammual pathum khi awm ta se, Mizoram a HIV positive ko khawm ta ila an leng tawk vel a nih chu. Chu chu kan ram dinhmun a ni a, tute nge kan tih chuan test tawh aw, test tawh. HIV positive chungchangah chuan pakhat hmuh chhuah chuan sawma puntir tur an tih mithiam ten a chhan chu test loh kan tam avangin pakhat a lo awm tawh mial chuan a dang pawh kai tawh anga tih a ni. Mizoram population hi kan zavaiin nuai 13 vel lo ni tawh ta ang ila, 20 700 a nih chuan sawma kan puntir chu nuai hnih 7,000 kan dinhmun a tha lo aw, kan dinhmun a tha lo. Thim thuah hnih nghah thlen kher a ngai lo vang a. China ral lian emaw, khawchhak lungpui lum emaw nghah thlen kher a ngai lo vang a, kan nun dan hi kan sim loh chuan a thim aw. Kan din kan nun dan hi kan sim loh chuan a thim a ni aw. Zainah hian zawhna ka zawh dawn, pulpit atangin ka zawh thin a ni. I him ang em tih hi a ni. Ngaihtuah chiang rawh. I him ang em? Test lo vanga him mai mai te hi kan lo nia nge? Kan awm dan ngaihtuah chiang nawn leng u. K3P ah chuan tihian kan inzawn mai thin a nia, i bialpa kha him ang em? I bialnu kha him ang em? I bialnu bialpa hlui khan ngaihtuah teh. I bialpa bialnu hlui khan ngaihtuah teh. Kan ngaihtuah chian a ngai a ni aw, he ram hi a dam lo a ni. Chuvang chuanin kan a kai theihna kan hre vek, a him theih dan pawh kan hriat vek avangin nang erawh chu fimkhur la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh min titu hian fimkhur la ti, nang erawh chu fimkhur la. Nang chu aw mahni theuh la lut ang aw, midang ngaihtuah lo ang, lo fimkhur ta che. Kan ram dinhmun a that loh hi. In then chu kan mang ang ru deuh a ni pawn mang ang ru ang u pawi lo. Mang an na chang pawh kan hre lo tawh hi buai thlak lai chu a ni. Kan sawi leh teh ang. Ka thianpa chu doctor a ni a. Heng ruihhlo ngai te enkawl na hian a thawk thin a, min hrilh chu hei hi a ni. Tuna ka rilru tina ber chu mi Aizawlah tleirawl zingah hian HIV hlau reng reng lo an hlauh chu rai chiah. Sawn thlak chian hlau a, sawn pai leh sawn thlak an hlau, HIV hlauh na chang an hre lo a ti. Hetiang kan nih chuan kan dinhmun hi tha lo a ni a ti. Hrechiang ten an sawi tawh a ni, nang erawh chu fimkhur la. A nuam kha kan tih ve loh chuan hrehawm tuar a ni mai a, hrehawm tuar la. Tawpa lawm man a lawm dawn a nia. Joshua bung 24 chang 14 ah chuan, Chuvangin ti Lalpa chu ṭih ula, ti tak zet leh dik takin a rawng chu bawl ula, in thlatuten lui ral leh Aigupta rama a rawng an bawl ṭhin Pathian te kha paih vek ula Lalpa rawng bawl ang che u. Tin Lalpa rawng bawl i ṭha lo awm ang in hriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlatuten lui rala a rawng an bawl ṭhin Pathian te kha nge in luah ram Amor ho te Pathian, kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni. Nichinah khan kan sa dru. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni. Krista nang tel lo chuan chhungkua hlim thei lo, hlimna kim a ni lo. Rosum leh sanna te belh tlak chu nang ngei hi thil dang a ngai lo ve Isu nangin kan run lo mawi la. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni. Ti thei turin zaninah hian keini hian khawvel paih ngam ila, Pathian lam hawi hram hram ila, he khawvel social media leh thil dangin a min chim karah hian ama rawng bawl ila, rawngbawl na i hlen ang u. Vawi tam kan lo tlan bo dawn i mai thei, vawi tam kan lo phatsan dawn i mai thei a, a chang chuan zu te kan lo ina hlat takah kan lo tlan a, kan lo buai a, kan lo phatsan fo dawn i pawhin, Zaninah hian engvangin nge i rawn inkhawm ve kher le? Sawmna kan siam dawn nia aw zaninah hian. Hlau miah su heti hian kan sawm mai, kan siam mai dawn a. I a music pawh kan play dawn lo a, kan aw te pawh kan ti thum vel dawn lo a, kan ti khawk vel dawn lo a ni. Hlau miah su. Tumkhat chu chhinga vengah hian mi pakhat a inhlan a, camp chhuak kha piang thar a inhlan kha, a hnu lawka dale zu in leh a, Ngatinge mahni lawk ai piang thar si a tia tuna i dak leh tak mai i van chiang lo ve tia eng dang a chhang ta lo chuan sound system kha tha lutuk a ti a rawn au a ti speaker kha misual a te hei a khawk na emaw i khaw hin pe nasa a ni misual a rawn tih khan a khawk nasa lutuk a misual tual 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 a ti a ti keimah hian a rawn lum lut tlat khan ka hria a ti ka hlau a kan inhlan ta mai alawm mawle a ti. Chutiang tel miah lo chuan tual tual tel miah loin Zaninah hian inhlan turin ka sawm duh che a, chu chu hei hi a ni. Hmanah i lo piang thar tawh. Nganah kem a i lo lut tawh, i lo rui leh thin a nih pawn a la rei lo, i la nghei thei, i la sim leh thei a ni. Kha zaipawl tur ten kan insawm a, hmanah pawh i zaipawl a i tel thin kha tiru. A covid hnuai tel leh tawh lo, i ti lo lak lo a nih kha lo kir leh rawh. Pathianin hun tha a siam sak che a ni. Project 150 hi i tan a ni. Inkhawm chak lo chung chungin i rawn inkhawm a, pei vak lo chungin hruaitute sawmna avangin rawn inkhawm a, ceiling thar te hi rawn hmu ta hial a. Chuvang chuan i tan a nih ka ring tlat zanin inkhawm hi. Chuvang chuan tan kir lehna hun tha a ni. Zam reng reng suh, huphur reng reng suh. Inhlan tharna hi maw music tih danglam thil a ni lo. Ring deuh deuh au a, au vak vak kha a ni lo. Chung chu kan hnawl lam ni lovin thinlung a ni. Zanah hian i thinlunga thawk daih tawh a ni, kir leh i duh reng. A chhan chu maw, zam miah suh tih chhan chu hei hi a ni. Mizo Presbyterian tia kal tluang pangngai hi chuan bul kan tan vek tawh a ni. Beginner a bul lo tan tawh kan ni tiru. Primary ah, Junior ah, Inter ah, Sacrament ah, Senior ah bul i tan daih tawh a nia, kha Isua kha la pangngai reng. Keini hi rinawm loin awm mai la, ani chu a rinawm si a, mah leh mah inphat thei si lo tih a ni. Engtik lai pawhin Isua Krista chu niminah nen vawiinah nen engtik lai pawhin a pangaiin a awm reng fo. Ka lo phatsan tawh vang emaw, ka bialnu ka bialpa nen kan lo phatsan tawh vang emaw, ruihhlo khawvel avanga ka lo phatsan tawh vang emaw, ka inthla va dah ve hrim hrim avanga, ka inkhawm khat avanga, ka hnungtawlh hret hret a ka ngaihsak loh ve hrim hrim avanga, a Pathian ka lo hlat ve deuh tawh a nih pawhin zanin hi keimah tan a ni anga, zanin tu dang tan ni loin keimah tan a ni anga tiin tin branch hruaitu zingah pawh kan ran kohhran hruaitu zingah pawh kan social media khawvel te avangin ka Bible chhiar te ka tawngtai te keimah ka hun fian rial hun hman te pawh ka lo thla dah leh hret tawh a ni anga zanin hi inhlan tharna hun tha a ni anga tiin kan insawm thar a ni. Inhlan thar leh turin kan insawm a, tunah ni lo kan mut dawnah tunah pawh kan thei chuan inhlan ila, kha i inhlanna ka Pathianin a pawm. Thinlung a ni duh ni, pawn lam lang thei ni loin thinlung buktu a ni. Chu chuan a duh chu i rawngbawlna kha hlen rawh tih a ni. Lalpana thu malsawm rawh se.